Thin line ne ma bung som na kan tlan su don chuan a konga ka kut pahnih chu suin ka thut mai hle a khoi lam nge min pan pui ka hrilowa kan thlen top na china piang chu soisel hau lova ka zuina turani abai ka din dat rol chuan ka hoi chuak ve chawa kanom na lai chu hriat tumin ka hoi kuala muthi lama kan lo om dai chuni in enge kan ti dona abai ka tanga chuk pa ka ti chuan hremai anga ti a abai ka hun that nuwa kong chak lama min kalpuya ngoi rangin ka zui mol ve top muthi pa khi ka voi khat kalna ni a karinai takina hun polo nuam kalan tam lem lo bok nen hun thol man du chang chu na rem chang veu donin ka hria ni danga ka local ngai lo tu chu ka ui le nu no viau heta he ni kal thinem ni ra le lam chu ka thira thifim tho heu heu le ka bulo mek te chuan ka lung hian dum hlia hlia ni kal zeu zeu ti ma se helai huna min hruai chat dana a kal fo chu ka ringa ka zot zui du telem lo nung lama tanga min ron ko in ka lo me o ati supa a chan ka lo zo chuan min du wang hian ati a aom dan chu dang lam riawin ka hria a enge mo taka chunga thlenga ni ringin I tha mo ka ti hluaya ka ngai ti tha che lo ni zo sang pui ka ani nen khan hun rei tak pokan hmang dun hman lo min kal san le ta sia athu sei chu chiang takin soilo ma se ka hrethiam thunga kalorin dan sa ani wangin min thong lem lo hun tam zok ka pelo kha ka in chira min du ti hrengreng chung khan ka haidar thina ti na chol data akuta chon vonin ka kutjung pui chu ka ti chea lo ni thian nu le ka thian pa naw ni wang pu khani ma na bultan pui kha ka hrea ka hlawani ka doi zepa wangin adam hun chung rei lo te a hian hlimna ka siam sak man lowa ka wang khan mani in dem reng reng in hun ka hmang chowa ma se hei tu na ibula ka oma a soizom le mai done moti na soile tu ngai changin ka ngoi renga a soizom le mai to si lo engtin zel nge ka ti chon ka soizo to arang zet hian a lo ti ve boka a tong kam thiam nai na dai le to lo niang sang pui chu ka laina tle mai me che fel le lim thei tak ani thu lon he na train ka lo hre to a kut lo von rek chung chon ka ti ya kan ma lok ani tla tu reng phut te chuan kan hun man me ki hre thiam ni om fashan hian ama eng moi ber lo chuani mai hian ka hria mai nom zia ka hrengai lo a hriat chang na pu ka nei ngai lo ma se hei kanu nai lo lu ta ka to na chang chi che hian mai nom zia hriat chang na in ka khata ka hriat ngei po ka ring thu tak zet hian atia a thu swe wanga nui var chuan thin lai nem ka lo ti ya a lo ti chuan ni chu ko la liam ma se ni eng ti moi zo tu nang chu liam ve su o medang te chon chor hla pui le siar thlir dun in tiam ma se a aya moi zok nang ma chau ka thlir reng che phal ro o don hlui le kum hlui chu liam zelin lim ni ngei poi chul thin ma se nang chu ka tan om reng la liam ve su o ka ti ya kan ma zon ani tlamek chu thlirin ka hlim veng veng mai ka dara chona khaberon hatin idu hi choni zeimo le ati ya min lak ril ve te lul nen in sei dai zo ka lom ka ti chona nui zui haka kan kal don mi ti a in la sang zuin min kuai hera in ma chona kan din ta ka chona mit meng chu ka ena a meng sen ram mai thli tho wanga ka sam ka mai ron leng phei le thin chu kut ro zet chuna lo hui kiang thuai zela min en reng chunga tu na thlamuk taka yo mang che henom rengang che ti ya athu soyom zia ka hria thiam mai lo wang chuan enge om zia ka ti zo rolin ka hmuya ron fo pa he pon lo chang let ve in kanom na hunin a zir bok nen ka thin lung zong zong in ka hlima ani ka tong hi van le ka in ti tak zetani in ngai zong dang te tiang ka ti pui ve man si lo chea a bike lam kan pan la ya ti chona o a chuan in thla hrun na tela he tianga ke ma wanga in thla hrung tur hian ka du reng reng lo ke po ka chuat the ngai bik lo hi ka buai ve thin tho lom ke ma tak poi ka in thla hrunga zana la dora an local te ngai thina ke ni tan la zan hi kanin shalnom lai lo ni thin boxi buai chung pon khualu khian min le soram ve nok nok mai don lom lunga na turom lo ka ti le chuan anui ve maya kan buai dun ema wanga a hun tam zok kan hmang dun thei lo chu rukin kan lo in thla hrung ve ve ni mele kan in thleng min thla a choya hun to don awangin lo lut lovina ho zuya in khom ban lama lo le na tum tho wangin poi ka ti hran lo ka chung te pon chomi lo e sana kan kil chi lo thu ve ngal ro kan min hu ro chona ti ya ka kut ka sila ngak te bula chon thuin i lo so ye ma hre tu tok leka ka ti chona bu ngata
ka tho veng le huai mai zan lampo kanin khom ve le thlapa kim tia lo len don awangin ban rual in kan tlan hoa in chung ka lu rualin kan thlen to thu ko la hril zuin pin dan lam kapan nga la in thak sok in alo thlen huna thingpui lum buai ngai lo nan tin kalum loka flasa ka dan huwa thingpui chu kalawin te ang hak te na ti chuan in ro enge min dil kher gas room mol pa ka ti chuan kamita ui le tang ti ka hlau lo ma ti zawa ama la chuan nui zui kar mai le ngal kol ka dona wangin thut khom na lam ka pan zuya ka char slai chu phoin kol ka chan ro chuan mela zonga ti chu ka shem sabera Simon ani wangin lo ina ka en lo thung engwange mel thiat lo ina min ria tir ve ngota iami min ti za je shem kala to tolik khopang che mole ti ya athin rim mel khop mai ama wanga kan buai na she der mai silo area na tur kan mu te kha kan lom ve te reng nen ka ti chuan kalom ve hlei nem kanina te min da mai ta cheu in van mol dun take o in la she khopang mole ati zui le a chan vak ena ka shelo anu pui rai lian to ro pui si pum pur lu chungin choi tur min siama na wala ve zui dam doina ni leng in ka phe buaya nang ma ni wang vek ati le tun tu na kan we za to lu tuk kan we ngam der mai bok si lo engei ti a ka ti chuan ka bike ka sil thadeu chuan ati ve le maya min ti hril hai zok i vasil tlai ve ka ti le chuan ka tan chuan tlai om ve lo ka bike ki mei chinau ve phurna turan hi le ne ma ti ya alungoi lo mel kop mai eng wanga a bike ka phur nge mo niang le la lian moi la in scooty nei ve reng bok sia ati ai phur reng renga min chan po reng lo chuan ka ti ya ani la chuan soi no ma ti ne chu an pa ne blu tu kha lo ma tha khura motor ka khal thei lo ve tia an chung ten ko lan la thei bok si lo in khom lai ni bok sia taxi nom bok si lo wa ka bike ka phur mai lo chuan in chuang khana sang chuak ang ti ka hlau lo ma ti ya a bike nung sang zet a naw nei mai to tur pum pur lu a phur tur chu ka mit thla a ka in sum thei meu lo ni ka lo nui chuak khok chu thin rim pui le em em a ila nui nga melo nang ma wangin dam doin om zong ten min en thupa bike ka phur wangin min hau to kan lo ve boka engkim ka buai puya naute pai mo min lati takang he hu loma ati zuya ke ma wanga thin rim po ning ka hre to lo a bike ka rai pura phur wang le naute pai mon lo ti chulungoi lo pui ni berin ka sia nakina fa te poila nei venga in zirna ni mai lom ka lo ti chulungoi lo zuale mo ti mai turian vin zitin menran kowa a phun zu luk chu enge soi hriat tumin ka beng bul se ta chon phone chu ka da engma mu malpon ka hre theilo kala to tolik khopang che aron ti le ta ka chuan ka lo nuya e pa thin rim chai kolvel hin nuam ka ti tariau mai kan lain bele big mi alova mi pange mei chen nei tak ti thin rim tum deuh rana ka ti le chuan ka hre mai lo an du va nei se du le pa ti le toi po neang miang ron putar chuak ngal po ni se ka mo phurna ni lawa ti ya adu tholu tuk chu tholoi mai eng po chu ni se kalo zo tanga karon thil vele don chenia chutia mei chiang e mi pan nei po hrelo om rengot te chu zialo e mai nui chung chuan ka tia a thin rim lutuk a tho hak ri ka hriat rolling call chu ada zuya ke ma chuan ka nuya phone chu charge ka tum lai takin min lo ko le a enge ka ti rolin la rot ki ma lo leng do nem oro pui vekin ka ko ti hretella ati le du a nimin lam thil thleng wang khana la bedu lo ni karinga leng do ne local vela ka ti chena da le dai rawa ka ngei ru reu tak ani dar kwari po chona lo lakal theilawa message kan hu chia po tun thleng na len box si lo chu ka ngei ru viau to a local thei don lo te chuan ka call lai te khan chan chin tal te chu soi ve turania kole chan ve thleng ka nga engma lo la soi lo ni chuan ka call ang ka ti ril ruwa dar kole chan ve pel ho po chon thom engma hriat tur lo om lo call la chu ala thei der lo le ngala lon ka kola re ek lama lom dai boxi kim te ka kol le chon lo chang thei ta hlawa ma se milo betu chu ka biak du ni ta hau lo mai tu ngei ni ka zo na wang chon anui har hara ka soi kha ibel pa nen hen kanin kara enge mo omi ring mi lo hi mak ka ti ron ti chuan tu ngei ni hril ka ngai lo chiang kher mai khoi lo ruat ki ma ka ti zuya a phone lo chan da na nom ho ti ka chianga a phone chang thei lo tur ko parui la ka ring si lo kabula hi amu hi le lom ka kai tho kher don em ni ngeom zeta ron ti chan ka sadeu pup to a athu soi chu oi lo mai la chu tianga lo soi du shim chen ka thina tire mani message ka lo en ro ati rolin ka message to na lo ri ve chia ka en nak chuan ka lung hi a phu chuak lo chawani
khuma chuan kim te chu thi ang de rin amua ama kwa chunga camera keng tu chu tu dang ni lo in Sophie ngei khani kim te chu lan dana rui hle ti hriat theya khitia Sophie na kwa thei chuan engwa hrelo na chat thlani ka ring hal mai bok ibel pa hi ho bur theila wanga ti le chuan kol chu ka da zui maka in ngai tu zui ka ngai lo chiang kher mai ei mihring nu hian hrem hun thleng rak khopa in zui hi du tak tak ani hi ina tang ka chu chuan dar so mari to a ka man mo boka kim te te in po ka thleng har lo lon se chu ka kal kher ka ring lawa zan khuwa ka bial pa le mei chedang thla fa le ro ka tum hau lo kongka chu chung lama lo in kala wangin pon lama tang chuan ka chum pop popa ka thomarin ema wang chuan thenom te po chuan an beng an chi kharin karing ka chum renga thom dang ro ka chu du hau lo in chung lam thom ri rek rek ka hriat ta ka chuan ka in siam rem thuaya kongka in hon ro chuan in chung alu tin lel ruat ki ma pin dan chu ka pan zuya thala ka hmu dan ngai renga lo lamu ka hmu chuan ka tho huai thei mi mol pa ama en reng chung chuan ka phun sapa pin dan kongka ari gro chuan in herin kalam pan chunga ron nui sang chu ka thina ti sajak mai pan phei ve in in rin ma chuan a chip sama ka thama sitting room lama ka phei pui lai te chan na ti wangin a tre tur tura dule mi dang kan thom po chu lo hre se poi ti na eng ma ka nei to lo sofa a bek da chu lain kong kalam ka pan zui le ngala min tharo zongi ti in dang chet khopin aw som sari ma se ka thla don lo na salu tu ringot ati boy mi lo tur min ti boy ni hi ti in zanin hian hrero se honal nal ro voi khat ma lal rot ki mai lo ti boy to su po na the chu pa chuan ke ti ya din po ding yil thei lo na chip chu dom vong vonga a thil ti chu in chir ve viau to ang kongka ka khar tu chu ka thom no ti chu ka hre ve le a lal rot ki ma kamis te chu lo la hazui pin dan lam chu pan len Sophie kor ka zon la ya min lo ko tu chu chan po ka chang pe to lo khuma chuan in beng kang in i lo thlenna rei toim alu chu na ti deuh ni tur ani dom vong vonga kala chang pe lo Sophie thom no ka hmu ta ka chuan rang zeta line pin dan chu ka chu san le ngala kamit sirin la ruat ki ma khuma tanga chuk tur chu ka hmu man thram bok a thom no te chu ama vum nan chuan ka hmanga kamis ka chu nei ro i hak nu hak voi chuan ka kal sanang kim te po lo thleng phei ve chia amit menga tangin thilam zia chu hri thiam lo hle ti hriat thei Sophie enge a soi zo mai kongka chu kharin ka kal zui maka ka hmu lai po hian in beto turani lo top mai sofalama ka phei chu kim te chu miron zui ve vata ka bula chuan thu in ka omdan atangin ka lom lo ti hre thiam ve ni ma na ti sol ka nem ni in thla hrun hmel deuh hian ati ya soi mai tur po hre lo hian ka ngoi renga ka ron leng angi tia ka hak char char chia nangla heta mei chedang nen in lo oma engma a hre lo ti hre mai la lungoi lo na ti lan ve hrim hrim ka du to ni engma ka hre lo wa ti lai chuan room ze thian ke na ibula mei chedang an mu ve ti hre lo khop ka pa zui in dui chu mak ka ti ve reng che ka ti le ta ka chuan Sophie thil ti dan vel chu hre thiam ani ma na ka ho khan lo leng hloma zu kanina zan lama lo len ka du wangin ka in tam lo me lo ko hnu deuh khan ka lu kha haya ka har le chuan ni lo om ve to tia soi chuani a soi thiam lo box si om lo tai la I chunga enge thlengang zan po soi thei lo in ka ron kalama mi pa zo ka then min ngai mi kani nai ron chuan kai a hian ka ron len lu hi tam dai zo ka ni a ka ti le tan ta na ron leng tur po in ina kanom tam lo ti hrengreng mai la ka ngei ve deuh ani ka lo chuang kai ziang ka lo leng lu je to bokang I du dan ani phei chen ka bok wak lu tanga du le sir zong te pani du dan dan ni mai thu tak zet hian ati ya a melen chuan ti du tak tak tur mel la purawa han ti vak ngai na po ka hrele to lo thin rim ve tum poi na zeilo lu lai le lu tuk hi a thin rim rei ve theilo engma hrelo khop khan rui to hlek su ka ti chami lo ko wata ka in tam lo tak tak ka in chual ve deuh ni anga ti ya engma la chu ala hre thiam chuang lo reng reng he pa hi chu hril chop pana ngai zon tlak don lo top mai ka ti khonge ka ti chena phu deuh zoka khongai fapa upa zore ma ka ti chena nui ngor data in chung ka lu rual khan ka zong ru deuh khania kan thomarin te lul nen alo la chuak mi lo chu mak ka ti deuh ni lonin re ka hruaya zanin chu muta har don khop mai ti chena chan ke lo zot wata ana om lo chu ka lo khongai man to te lul nen kabula mu thina zanin chu wati ya anuk te chu ul deuh mani iria puyamo ka ti le line min ngen tlat zela lo ma ti boxi ka oi lo lutuk khatiang em em ui har khan khoya ma ngen hi ka ring lo ama chawa oma sapatal do ma ti ber hi lang chumale alon chu enge ana tia ka zole chena thalom
tua le thei mai ang tha deuh chuan ati a zo zui vek ero ka du bik chia lo ka chung te hriat loin ke lo kala howat ka ngai ka ti rolin min lo kwa ka dara kha beng hatin holo mai ro thu tak zet hin ati a min som tu in zir boka holo mai po chu chak rum mai don lo male ka hon jok mai don che mi ka ti che min ru don ti namo alo ti vele maya ruk chu du che lo nge mani o ani mai lo te chuan ka ti a angai to zui ni anga ngoi vong ka fiam thu ti hrele to lo niang e taka ni zana Simon kha dora local lia arui khup mai ka ti le ta ka chuna local mo hriat chak mel fe he na ti a na ho thei to si lawa an veng om na kan zo lai na soi du si lawa lo biak che ka tuma ma se tin ka chol da ta lon na na soi chua thar le ngai tu chu ka hupur dewani ma se alo ti ve ta ka chuan inaw kha ngai tu ngai bok sia ka lo hril du te lo chia ram huna ka thian pa lian mo ka bit tare ngota anina ka ria tira voin lama nu khan naw ve niang lian moi la atha khura motora khal thei si lawa a bai ka phurin dam doina pan puya nu then khatin an lo haw niang a lungoi lo lutu min ron phone a ron ang chiam lo Simon ane kanin biak lai te chungai tua kirin kan nui zui hak mai awatang kai le si ve ti thum du ta ka ngai dan che ni wangin azuru wangin nun na chan ringot alom ka ti chona lo nui ve maya Simon a chan chin soi chuan kan hlim dun te phiana atlai to wangin ho ka rot ta thuaya min thla tum chu ka hnial du shan lo ka kallam kha chuan ka thin rim ema wangin hlaweng ma ka hrelo khania tuna chuan alo tlai vele to bok nen ka hlau ve deuh to scooty ka kena wangin ka hnuwa muang chang min ron zuya kan kot kan thlen hnuwa abai ka tanga chukin rei ngel min fo pa ai lak ran ro chuan ka ruak ve huai hian ka hrele ngala zak lo ka in ti tak tak ani zan mut huna chuan Sophie ka ti dan chungai to le tin ka ti ma dewem o ka ti ya ka ril ru chu nuam thei lo le ngal biak em chu ka du lo wangin a tha vele mayang ti in ka in hnem chok taringota tu dangang bokin ma taka thoin dor hong tu chuan kan una win kan in khal chuak le a tunla chung hak te poi phone hi khoi ve mel renga biak la hen alo hrelo ve thei zia bial pa hi nei ve deu mani o ka ti ama la chu ka zot ngam chi box si lawa chula ti huna min thil mai tura ka ngai nimin lam kan boro ko wang khan kim te po ka ngai to na om ve renga ni tin maya Sophie ne na office khatanom tur ka ngai to chang phei chuan thok kala le hak thina I hna ban san ro ti chi la vani box si lo hello miss ti tu chu ka en ha a hetianga anui reng thei tei fakom ka ti engei lo ti don hak te jok chena lo ti vata akuta thil ken ka mu ru le ro chon mi lo pele don ani ringin khoi kalo la ang ka ti chanin pe thave maya kalom na lama chon ron phein che ro la chona thuwa hawak mai na po kan thilo kan en reng ringot uzonun moi iming hinal ka ti ati chon kan nui toy tak ringota hak te ro chon ka ming hi moi ti ve lo mo alo ti ve wat thunga ti thawe uzonun moi hi chu ama hi in me riaw lo ma ti le shama he na hui min be ma tum ve deuh ti na mani anlam ka hoi chen an pani chami lo en ve renga wangin ka lai lek leka chutia ka naw rual la ka kalai ringot chu ka in thre thiam to big lo Lawrence kumeng za nge ni tin ka zot to pa ani ro lo nui mai to thung ni ruk ati chu kan ka haw ringot dot soi su ngak te na ti po chon dot a soi lo thuin lo tang ve tlata ka tum aya lo upa dei chu soi tur po ka hrelo zo kanin rual thei lo shim ka oi lo wi ze pani kha ngak te na ti le line a ID lo phoraniang hei en ta che ati le chuan ka hoi let ve vata karin ai ne lo upa dei mai ka ti nau pang viau tura min ngai ni mo a om ve tho lom ka chelawa ti ya thu soi la chu ama ber chuan a lo me moti turin a nui vur reng boxi pharmacist ka zo chi a tu na tang chuan ke lo rim ve char thei tong che in veng hi a hlalu tu ka ti ya min ri ma tum thu soi ol sam lu tu te chuan min ti ham hai zo ka ni rim kan ngai lo ngak te lo te ma se nang ma ka rim don hlei nem che ati le boxi ama po chu en po ka en thangam to me lo zoi mo ngain herin mit zim sun chunga lo ding chuan min ti phu deuh zoka kimte enge Lawrence ani hi pharmacy zirla ka ti ya soitur ber po chu ka hremeu lo Lawrence ala chuan hello ka pu ti na kuta phar chuka kimte na lo van ve rol chuan ilian thanel nol hle mai ti na nui zui haka ka ma ding pa mol mai chu
dan ngai ten kan boi ve renga pathian zara dor tui kan hmu tha ve phian zela thu mai mai ni kan man liam he tlem ve khop mai ha viau thin mai la pathian mal som la kan don ve ti sia in lom tu ka soi mot mot thin dari rik ma devin kim te po lo thlenga Simon atel ve karin te lun len alo lang tel lo chukaril ru lo ha ve em ringota anen kari thavat se ngei takin in kom le vat se kati mi pa buaina ni wangina mei chia ber lo in rol ve chiam kha ka du box si lawa kim te po engma ka zo du lo rei po om lo ti tur nei chuan lamin dor po chu chu san le thuaya a man mo da na poi mo viawani karing a chan le wang po zo du lovin nakina aman the tura min du ni chuan min hril mai tura ka ngai atlai ve de to a voin lama kanin thalna kanin chut mela dor khar don naya a hloma in chut le ngek zel hi chu chau to lama ani nom du thi ne ma a theyang anga lo in chut ma hi ti thana kanei to a ati chi phian le ngal min rap lui ni kha ti ri chu ka hria a an lo in rap polani ringin ka ngai ven zui luk du lawa ma se no ki san tak ema wang chuan an lam chu ka pan ve wata mi pa pakhat sang thazit mai ma chuan mei che pakhat hi thinrim hel zit hian a lo dinga a ma mi chu a palen te lun len hlau mel po pu hau lo ngai damin dil ro mai jang thal ha chung hen ati zuya eng tak chung e mon buaina niang le ka dil to che paliana la chun ati huta kalmai tum chu bana lo chelin ka kalma sa angatia rum zeta mel chung chuna kalpela chu pa chun tingina she lo mel fe hena en zui taringota hey mister aron ti lewang chuan kan hoi phei thapa kong dom me lo en tu chu ku jung pui ti pirin aron mu wa a paliana thinrim chuna khoi shapang ti lo hlo pui lai na nui taringota pazaidam takani doni ka tir rel ru neu ringot to mi patam tak ni se thadewan kaltir kha karing thlot lawani kan ti pal ka thiam lo ni kha me nen reng chung chuan ati huta ka hau ringot ngak te min hok zeu ta ka chuan e o nia apoi lo mi lo dor je ru o tin min chan le ma chuan counter lam chu ka pan nga la ni chin loka ko jung lai mu tu anu yang khana nui le to lawa a mel thu tak zet le rum ul chu ama palian boxia ka hlau deu ni ka thlen phei ro chuan thok kala haka to kana cheng zanga lo om chu la kangin khanu da khani karinga athil le kha zanga mana ni boxi lawa heti chuan kan hlok lu tu ka lo mole ngakte mystery khan zanga da to pa mangang zet chuan ka tia peklet le ngei ka du boxi ya thil ken kha ka mu chianga somthum man ba ka ni boxi lo so pa so pelani mai lo ma ti chuan poisa chu zali som sari chu lak chu sign ka da ama hi thoni la arim chang viau takang adu thlan fel nu counter lama lo pana dor chung me chedang ve te la chuan an thlir dau renga an star ani mel ngakte na thil le chu chu sak mol lai chuan kapu hei ni china nulak poisa kiar khani ami lo pek sak mai tia khonga in somthum man chawle zanga lai poisa lo da a ka ti chu men en vuta min en hluma tu me moti mai turani min thlek le ngial hnuwa ka hrengai hlei nem ti zong chu a hne na tanga chana ka donani athil leina mana pek fel nu in hoi kol ru chung chana chuak zui ve a che dan le mi zedang lam thut chu mak ti na kaliam lai chuan kan thlir rengota ke mani chawin kan lo thlir bik lo dor chu mi chom ho chuan dar thelang phe na tang chuan theile win an thlek zuya chelo an ti viau ni miang mel thain pian thiam viau ma se ka du chi ni ve hau lo ka hlau de tlatani kim te ka hriat tir ai po khana hlom zo ka lo male avan mel thata ke o ti chunga counter lo pan tu chu ka lo bua pui wata an thil le ka chut lai te chuan nu pui nei don an ti te chu an soi du zong ani ke ai nan lo hri chiang dei zo ka niang an voi khan mu na chawi mo ka tia kha pa kha in thengai mi ka ti tange nge a ektor ti don in tu man an roi ka ring silawa chutia chanchin an the em ai chu tu nge ni ka hre chak dewani sharap thak ka crash kum hlun ni kha nui har pa ti tu chu ken wata ama amu wang khana hlim hle ti mela tana hriat thei ani chu ka ti thave maya an venga mi vel mai ni don hi ti neng ma po chu ka zo zui du tabik lo officer ram ngai o mani kha kan star lu tu ka mi zo me chia ma du lo tu nom lo I hrengai me lo mi alar te lun len pakhat zo kina ti ve ta ka chuan chutia milar hriat lo chu nuam ka ti le boxi lawa o hria e ka ti taringota kum hi lo upa ve ta niang tun lai zo ram chu thil thleng hi a hriat lo the e mai
pakhat zawk chu kan kumain rual velin ka renga zoram deng chuak milar a hriat bik laia lo hriat lo hu bik chu ka duh thak hlei nem a pa reuh sia ka tia ka thu soi chu kema ngei po hian ka oi lo khop mai pa takani hmeichhe duh zawng zawng hi ma hian om kim vek mole nu chue thiam sia ma se ler lo lutuk nu pui nei don an ti te ka oi ve reng hlei nem social media ang ma khoi lawa whatsapp hi chu khoi ve nge ya engtin tin mo number ka ne ka va be ve ngota kum khat lai ni to tun thleng ne la sin lawatia a soi lai chuan ke lo en kara nual mel po chu pu chuang lo meichhe tumru ve takani don hi ka ti ril ruk lain pakhat zawk chuan ni ti du zantin ka thon zia ka bia ka tanga zan somni pahni na pola en hlei nem zan hin hi zan somni pakhat na tur ania en ve tal se ti mau maya atai mai ka ti le tuk e he ti ve tu ni chu pakhat la chen la ti tak deuh dewa mani to ka in hlim nai kan lo nei ve zela a tha shim shime ramngai oma fans group tin group kan siama mo ama chu kan et ve a thadewa aum ve kan rin te reng nen hetiang fans group om rol kan ilawatia ama pola kan group siam chu left dai mole et le kan tumpon invite ngai na omzel to a pakhat zawk ina ti le chon melo et vero kom ve du a thenu bok chana lo ti le a chuti khopa in du de chung ting emo fans group te an siam du reng ni an kaliam hnu chon hak te chu ka thil hriat ang ka hril ve a tunai mi ho chu khatiang vek khalo man ni to ba ka nang po kim te nei theina na i thil ti te khai hre to na nge thok lami lo hian atia a thok ka cham mi lo chu mak ka lo ti hial zo a thu soi ro ka ngai to zui newa ka zawm na zong da thain ka zui kol thin ti kha ka lo theng hin pe ka lo male ka hriat chuan nuwa ero kan nula te pani chu dem na ka nei da hau lova kan du te la kai chuan sang taka tangin niam taka kan thlak vong chang te yom tur lo male lawin hre chu ma de la chuan thuron te po pek khial chin nin ka hrele nu no a ang po chu ni se tuima zok khaning ti mo chan an nei thei ka be se dor kanin kha tana light kan off chi tin pon lama train tho ma lo oma mi pana tur tho mani ka bula lo mel taka hak te lo kal chu lo kai vatin light chu ka on le thuaya a thom no zong thi sen kai chong lo mu ka mu wang chuan lo wangin ka tha khur dan tara ngak te po hlau ti hai rual ani la Isabella akut pahnia ka hup chunga ti chuan Simon a bul chu ka thleng pe man der to Simon ni thamo tin ka bezuya amita meng lawa a thok arang a thot cham mai tu te po ang I har tero mu hil me suo kamal chunga chuan lu ka hata ka bepa mul bok pakte taxi lo chang ro kil khata hlau a lo ding pakte chu chetlok na chang po hrelo nalram hap ka ti le ta ka chuan a har tero taxi ka chang don tiba nokin atlan chuaka Simon na ka tang thi sen lo nam trem reng chu ka kut pahnia hupin engtin mai om don lo ni o Simon khoi takin in ti har ram ro ka ti mola ka ta la chu chuak tru na ngak te rei lu tuk la chen ka thina tirim lek bok dam doina kan kal don ni o Simon ni harem lau thong ta ka ti chen a mit po beng lo na ron nuya theilo hian Isabella aron tia ma se ka bengai ro ring le thung heti khopana tur chung pala nui theile fiam thu la tho thei chu mak ka ti hial zo wang su wan hun te hre ve ta che mu hil reng su o ka ti tham triat to mai la ruat ki ma hril su atia tunang huna la ruat ki ma soi hun ni point ka hrelo pona dinga engtinge kan lu puyang ka pu tin hak te lo lu zet to chu tlan chuak le a anu dewa chuan patling pakhat nen hen ron lu dunin taxi driver ani mel ekhai o in hurwala ti chuan mit tui tling pam chung chuan ke lo ena ka hlau thong ti hre thiam ve ni mana ka pom zawng emo ti ron pom mai tum chu pom ka ngai lo Simon ala chuan lo la ti ve shama in lak pa na hun po nin ka hrelo ka pu tingena dangom lo I pom thei chuan pom top ro athu soi hi chenga ma ngai chi ni lo a pom top ani lo chuan taxi in lu tir dan awang don lutuk ama palian boxia Simon a po lian thoma se a pom zo ka ring tlatani taxi driver ena pom tholai te chuan I chak lo wang ala ron ti shama e pai wang e mani mi ma hlau tho nak lain tlema lung phu cholin min thi tir man thela lo mole taxi chunga chuan dim ten kan mut lu tira chuti lai chuan hak te pon dor lo khar fel diam to a hak te scooty khan lo phei mai la ngai to ru deuh chung chuan ka tia a hlawani ti hreneng mai la Simon a ka buai pui angai boxi ni kalvot ru tin helmet a khum zuya a local ve mai ringin taxi a chuan ka lu thuaya
kamal chunga lu chung hat lein kan thleng har don lawani amu hil su o katipa mol mola min san lo wang chon Simon I harem I hartero tin ka ko renga chu pala chon ininom min tipeka a hliam te hi ati der mai mai mani jok le ka ti hialani